chol to ro bung som pariat na ziak tu puya mar kan kaltum na in atanga thlawak lowa chuan dingin kan chuk talhoma chuta ke chuan zualte hne na chuan kar chunga zoni achu vengtlat turin kati a ti chuan ke le pukatala chu in lampanin kan peita in kot kongka kan thlen chuan kong a in kal lo ti ka hria muang changin kongka a chuan kalut ta a in chung kalu chuan tuma kam humai lo thom dim takin chu in chung pindan sang sang te chu ka in kuala chutia room san san ka in kual nu a mut pindan pakhata mi pakhat min hnung chhon zonga lo om chu kam huta muang changa va phein ka chem teken chuan ashoka ka chuk tu a chu mi rual chuan che su ti in ka vau zui ngal bok chuta pukatala po ka bul lo thlengin thu oi taka om phot tur le kan thu anga om chuan kan ti nat lo tur thu a hrilh ngala ke chuan ashoka chem te chuk tua chung chuan pukatala hne na chuan chera thutira che thei lo tura phuar turin ka ti a ani po chuan ati tur chu ating hal zung zunga kan phuar hlom nu chuan aw chua lo nan aka chu puan in kan vet zuya chuta pukatala hne na chuan kar chunga ommek zualte ale zoni achu mi hmu lova ron lu pui tura ngenin anni po an chuak ta hala pukatala chuan hu chuan kan mi phuar pa chu sap tonga bia in ka thiamang tok chuan achunga engthil poima kan ti lo tur thu te chu ka hrilh ve malmala ani pon hria thiam hmel takin abu ve ngawa reivak lowa chuan zualte te pathum chu an lon lut fela kan mi sualpa ber zoni achu kan phuar bet le ngal boka chuta in nei tu pa le zoni a che theilowa kan phuar be lai chuan pukatala chu ron tong chuakin kan ti tur ang te ti thuai te ang puya min lo zom la ama a ka pa in aro thu rung na mun vel min hril na kha in chian don te ang nang chu zualte khami te panhni kha lo veng la kan chet zung zung ngai atia chuta ke ni panhni po in le avel te chu kan han en kual puat puata ma se chu tiang omang reng kan mulo pukatala chu an ngoi wangwanga he in hi kan luana reilu lai to ema amma kan omlai nen adang triau mai karin dan chuan om dalai kapa in min hril na lai mun ka hriat na lai hi chu khoi dang lam le in an zau bel na ni in ka hria aron ti a ke chuan ani chuan i lo hriat dana i hriat na lai om vel chu hanen chiang deuh te ka ti a pukatala chuan room vel te chu a en fia le thuak thuaka chuta min ron kowin helai room sir bungrada khom na lai vel hi ni ber in ka hria ati ta ka chuan ke chuan ani chuan kan thil zon kan hmu theina tura irin in an lo zau bel na hi thiat topang ka ti tangota pukatala chuan poilo kan man mo ngai ti pa chuan man ro tangkai tur te chu ala a chulai in ban le abang vel chu kan thiat tan ta rin ai tak chuan kan thiat zo ma a chuta kan thiat zo ta mo tia chuan kan om na lai si men a zut chuat vel chu aman roken chuan avathum dap dapa a topa chuan chuan hmun khat sakhat lo tak a noi kwani om taka ngai thei tur chu an chut chuan ari thum dup tamai chuta ja jong pukatala chuan nui var chungin helai hi ani nge yang i han lai chin te ang ti le chuat chu kan lai ko ta chuta chol lo le ka chu lai chuat kong chen vel zet kan lai nu chuan ridang lam tak chu kan hreta ke chuan chu lai chu kan hai uluk dewa puan cha ve tak lo moi tran puan them chu ka hai chuak ta be seina sang tak nen kan lai kwal zau dewa chuta ka puan mu ka han choi chuak chu rang ka chak ti hriat tak eng tlefar chu ka muta kan van lom kher em chu rang ka chak te chu alen dan inang thapa lo omin alo tam nang yang mai uluk taka la chuakin kan phorkim ta veka kan rang ka chak lai chu chu awain tlang lian ve tak somni pani lai mai alo ni phim kur thu la a bek shana kan khung sok soka zualte po kan hlotlin tu kan hrit ve hal bok kan hlotlin ta ka chuan arang ka chang ngau chuan hlutna ani tam lo ti ria in asuma chantir angai ngei don ani ti chu kan hailo chu ta pukatala chuan puya min ti rual chuan khar chuak zoka
puya kan thil lai chu ate hi arang lama kan ti ral thuai ngai don ni helai hmuna bik chuan black market ani meu wangin he thil wang hian buaina kan to pha khalau khop mai aron ti char chara ke chuan engdanga chang lo chuan pukatal ithu soi chu adik viau nangin aya kan hmalak na poimo ma satura karin chu ruati hi kan bula kan lak let photangai ni kati hnu chuan zualte chuan nia sum chu sum ni ma sela aya poimo chu ruati chungchang hi ani malak dan tur ruam man na inei mialem aron ti a kan ngoi wangwang hnu chuan ke chuan ruam man na chu nei vete meu mai kan du dan chuan ruati an khum be na tanga la chuak thei tu chu ama joni ange hi ani ruati omna kan seta boka ani hian afar nu phone in bia sela helai mun hi aron thleng thenge yang katia anni chuan iron na chu athaberang anti hnu chuan joni lam chu kan pan pheya achala tak pistol chuk tu achungin phone chu ka pe a ke chuan Johnny nangni awanga heng se om tam tak kan tor te hi alo thlonin engma hi aluang ral lawang kan du chuan inun nalaka tu ma mu chu alo na tura phumbo che hi katan thil harsa an kasilai ken hian ilu avertlang nge yang ti pa chuan aka a kapuan no sak chu ka phel saka alu a pistol chuk tu areng chung chuan miswal pa he phone hian ruati in dana ifar nu chu kola helai mun ron ruai thleng turin tu na hril ro chu po ifar nu tel lowin ani turani kathu anga iom lo chuan I top na turani ang tu na tinghal ro vin deuh that chuan ka ti a akut phuarna le lam chu ka phel sak le zeta phone chu kengin afar nu chu a call thangala ti tura ka ti ang chia chuan afar nu chu bia in afar nu pon alo rem ti ve hlau mai ma se ama ruati chau local turin ka hriat tir boka chuta ruati chu kan hak taran mai ruati kan ha lai chuan kanom na nei tu pa chu ka thun hnai sau sawa ke chuan puwa hei in chunga har sana tam tak kan ron thlen sak cha hei hi kan du dan ani vek kher lo ania ilaka tharum thona engma thlen tir kan du lo wang hian nangpon ti tur a kan ti ang chu I he lova izom ve photangai don ni hei zep thu om lo heng kan rangka chakho ka kan ruk ni lovin hei pukatalata na aparo hnuchia ani a hei hi arang theyang bera suma chantir tum tur ani ang baka ihriat tel tu he kan thil hral na atang hian chan inei ve don ani kan thu izom vek chuan I dam chunga nuam sataka iom na tur sum I munge yang kan thil soi chu rem iti empty in ka zota ani pon kan thu ang zela om a in tiam ta ka wangin kan thil hral na lam jong tur chuan a chuak ta hala in nei tupan min chua san atanga dar ka chan ve vela chuan kanom na kongka a chuan ruati ngei mai chu alo lang ta a mel kan hu chu lung oi har ka ti ngei mai a che chokopuar mumu mal lo ti hai rual ani lo ruati pon min han muthut chu alhim ngei mai chuta ruati chu room thana hruai sangin kanin kwa ta vong vonga loma wangin abianga mitui asura kalai na tak zetani ruati chuan upui hei kamu mang chu ani lo tiro hlau thon mel tak chuan ati a ke chuan ni lo e a nangma ka lak len ma chu kanun na pon tuar don se ka beje lang ti in ka in tiam to aloma hei kan hlo tling ta ni hi thlamuang takin om to ro ka ti a chuta ruati chuan upui nungdama ka chua le hi ka ring ngai to lo sin mu mangte po ang rum rum alom ati a chutia ruati nen lungchim taka kanin ko lai chuan kan thian dang te ri deuh hluai hi ka hria a rang takin ka phei ve ngala kan ro lai chuana suma chantir tura kan mitir in nei tu pa chu alo thleng le to chu alo ni sarkar lambeng a thlen mi alo thur tu te chu sein arang ka chaklang ti ral na sum te chu min han en tira kan hlim tlang ngei mai kan tumber chu ruati kan kuta om ta ka wangin kanom na chua san ran angai ti kan hai in nei tu pa po kan tiam angein sum thanem tak kan pe a khoya ma kan chungchang soi chuang bia lo tura kan in tiam tir hnu chuan kan kalna lama kirle wangwang chu him bera kan hriat wangin
kan motor ken chuan kan in khal chuang le ta Johnny chu kan tumna a min hruai thleng tur atan kallam ang khan hruai tel le in kan tlang le ta zar zara ring yal kan tlan nu chuan amma daya kan buk omna lam kan panding le tangar ngara chuta motor tlan thlen theina chin kan thlen chuan motor atang chuan kan chuk veka chuta zualte hne na chuan thian pa Johnny a ke phorna bi khi chu phella a kut ero a ya nget khan phorlok ta che ka ti chuan zualte po chuan a tinghal molmola chuta pu ka tala hne na chuan pu a hei ruat hi a taksa a chak lo em awangin a phak tok ang zel a kan kalpui ngai don ni ka ti chuan pu ka tala chuan te reng mai hei ala ma lom kan phak tok ang zel po in kalila khothim ma chuan kan buk om na po kan thleng man em mang in thla rung reng reng su ati hnu a kalte siam in ke a kal ngai chin chu kan kal tran ta chutia ke a kan kal hnu chuan man mo thei nek lo le ruati chu kama a kaltirin kan vaya hnung dorin kan kala kan kalpa chuan ruati chuan a hun tan rap thlak takte chu a soi siam siama ke ve thung chuan ruat boi tuna chuan engma la soi ri su I taksa a chak lo em mai buk kan in thlen zo lo ange ngai I o huna engkim kala hredon thowalom ba ka I chau chuan chol po rot top mai ro dam thlap chuan ka ti a ti chuan buang changa kal zelin kan buk omna hlui chu kan thleng ve ta rama chuta le kan buk hlui kan hmu chia chuan kan vai chuan kan top chal hloma a chan po eng thilemo in du to ka aswa sam shrep ani ti hairual ani lo kan vai chuan soitur hrelovin kan in mel ta hau ringot mai chuta ke chuan e khai kan buk te shrep chule ti pa in kamha a kal te chu chak takin kale pela kan buk lo tu sop nuai mai chu eng thil che na tak ni mo ti in buk sir vel chu ka vel thuak thuaka midang hola ngai thalo taka buk thlir chungin an en ngot ngot maya chuta buk kan hel puat chuan buk ban atana kan man chhon tuai thing chon por tiat zet kan man te chu ne so taka ultia ti hriat takin a ban te chu a thlian la ya chuan a ther fer fur mai bok makti mai lo chu keipon han soi ber tur ka sabik lo chuta pu ka tala chu ron tong chuakin kan buk so sam tu chu eng phiang sen nge moni ngai le aron ti a chik le zuala ka en nu chuan buk tuala chuan kan thu fara angai na hrelo taka kan thu thap nu chuan ke chuan amak hle mai he thil ti tu hi mishing ani po ka ring hrep love kan bu ban te hi mi pa ngai tan chan ul thlia rual ani lo ke ni aya in ti thu nei tu an lo om po ani ma na ka ti nu chuan ka thian te chu ka mel kwala an mit menga chuan lau deuna an nei ti hai rual ani lo chuta pu ka tala ber chu ron tong chuakin ke chu ka ngai dan chuan helai mun te hrep hi han om zui na chi ani don emani le aron ti a ke ve thung chuan nilove a in zam tamai emni he thil ti tu hi kan hrengei turani ba ka eng em kan tilowang in son lovin buk chia hi aman roman tlak om ho hi arin thei thei ringin kan sa thale ngatang chule kal hlau ther te lo tu po ni ro se pathiat nung ring tu kan ni a an ni ram huai sual ho ti mai mai te zong a trul chuan ke man kam ha chonang buk siam thaila khothim ma hian a chul ang ang te idap kho mangu ka ti a an ni po chuan min hnial ngam lo nge ni buk siam thatur chuan kan man hlel ta hle rei tak riak tur nilowa zan ni khat riana tur ani wangin kan buk sak that te chu kan uluk lem lo abanga po changpui hna lai tha deuh te chu la khomin kan bel sa thlia ve maya ama a kan bu faida te chu alo la him hlau mai tlem alo muar deuh ti mai lo chu bu fai om ma se chohlang han bar hong hong thu om hek su khuapon min thim hnan arwai chu ani tamaya chuta ke chuan engpo ni se zan ria tur lampo om si lo therlo engilo ka tur te om takin kan chuak lo nge ti le in siam karota ka kalma chuan zualte hne na chuan ruati chu lo intifaya ha dam taga lo om pui tur le lo thlamuan a lo ti ti pui turin ka hrila buk chu ka chua san ta buk ka chua san nu chuan kan tui lang na korzo chawin
thom dim takin ka chawa ka si det chuan varit ek thar lam mu be sein ka kal zela chutia thom dim taka ka kal lai chuan varit ni om tak thaza pripur mai chu ka hreta ka thom hriat na lam chu ka si det ti thimin toy te ka phan chawa chuta ka si det a ka en chuan varit nu pa lo fu thiang rial mai chu ka muta chuta ka pan hnai hreta chuta ka du ang thala ka silaya tin chuan phir ka tumta ka kap ta a vanei thak tak chuan ka phir ta hlau mai phur taka charin ka ipte a ka khunga ka chuak ta hala buk ka thlen chuan ka varit nu paka chu ka phora zualte chuan lom takin apuang hal molmola ruati bula chuan ka va thu a ani chuan thalhel taka min ko chungin upui katana ithil ti te hi uzualte khan engkim min rilasin kamai che zoi sap chuan athi a amit tui aluang ngiai ngiaya chuta amel doldang tak chu enin amit tui chu ka kutin ka hruwaya keipon kamai che lom tuman antina to lawang che khonge kan inbol ve to ange o ka ti a buk bula korlam chu ka pan hala zanria puar taka ka nei hnu chuan ruati chuan an tan tir na le an ngai sak dan te chu chip chiar takin asoi ta veka chuta pukatala insum zo lo chuan buk sira kan phur lom mek joni achu tham thawin anek ta thruai mai nang ang minun rong me chepoi soi lo chunga za ngai na po nei lo mihring hi dam reng tlak ni lo ti pa chuan a ke in a chir zui zata chuta joni achu a thi mai kal howangin pukatala chu kadanga puwa insum hramte tuna chuan engkim a fel huna a chantur dik tak chu kan lam hu tir nge yang tuna chuan a hun lowe ka ti a ani po chu a in beng dai ta hrama joni chu buk po na chuan pon pakhata khu in kan da a kan mut bu om sa te chu phorin kan pha nok noka chuta alam ha deu bok nen ke chuan helaya hian rei om thei kan ni to lawang kan bu fai ne atang po hian rei kan dai don lo ti chiang reng mai naktu ka ama a kan nut chia lo mate om na lam kha va tlo chuakila arang thei ang bera kan ram lama ho thu ayangai ni naktu ka hian lo ma kan nut chia tak valam tur le engkim fel fai taka ti in kan ram lam kan pan to ang pukatala po hi an ram lama a khe sa fel ma chu kan rual in local te phochela a khes chin fel ani huna adu na hun nge ya adu huna kirle mai se ke chuan ka du pui ber mai ka ti a midang po chuan ka rot na chu an pom hle a chu zan chu kan chaw tlang boka kan mutlang ta a ruati chu ka bula mutir in ka ku chiala kan mu hil ta hloma kan mut hil hnu atanga rei pak lawa chuan ruati chuan min lo soi dot dota chuta zoi sap chuan ruati chuan upui po na son me che chap thom ni om tak ka hria ka hlau ania ati a chuta ke chuan ka ven fiange ti le tho karwala midang ero an mutui viau in alang ma se ruati chuan kalokal ve don ka hlau ania ati a keipon ole kalo ti ve maya chuta buk pia la ve taka me che ruangam ding om tak min ma chhon zonga min lo en reng ka muta a ruati chuan a hlau le ti min kwa pa a khur dar dar chu ka hria min vuan nget sau sawa ke chuan hlau lo turin ka hrila kan ma a me cheding chuan min ron pan ta alo hnai zela a to pa chuan buk tual a me chem la eng treng trenga chuan a mel chu kan mu thei ta chuta ruati chuan upui ka usiam te ti pa chuan a thing thinoka insum zo lovin a trap ta hom homa chuta siam te chu local hnai le in a u tharau dang pe mai chuan ruat boy ka van ngai thin cheu em kanu le pa te nen po in bula ka tharau om renga engkim a fel huna keipo ka chol to nge kan la in hule don nia ati a aral le tamaya leya ruati trap mek chu kai thawin ka ku a ke chuan ruat boy ka mu fo to sin tharau a chol thei nan ke ni hi kan kir le a nun phung pa nga ya kan om huna a chol thei to ang i taksa a chaw si a muttam ima molom imule tong miang ti in bu ka chuan phein kan muta ani atu khu alo war chuan ma taka kan thawa meite nunin cha chum ka siam hala midang ho chu an chaw deuh nge
tuma ka kai tho du lem lova ka cha chum a so tran tia chuan midang chu an ron tho sap sap hloma ruate ron tho chu min noi chat chat pa in kabula aron thua tinge upui min kai tho mi alo kalo mu hil tui hle mai ni tho lai po ka hremi alowa aron tia ke chuan nui sak pa in muttam i mamolom i taksa hian ngai o le thuai mayang hetiang ni chungpon i tho phang mel po kamita chuan kho vela me chimel thaber ilani tho tho mai fiam thu chuan kan ti a ruati chu zakti hriat taka min ngok zau pa chuan oi om lo lutuk mai mai kan phiange o ti in korlam chu apanta a chome dang siam lem lovin ka varhrit ka thing la bang ala tam thowa cho a min rual chuan la ma deuh ma se tuk thuan kan ki ngala zonia po chu a portok omvel chu cho po kan pe ve zel thowa ma se pukatala ero a ei tur kan pek tir du talo a chan po chopek pa a han chir zui sham kha atum le don ti kan hrenga chuta cho kan ei kham chuan kan han in ron khoma ke chuan he kan misual te hmun pui lama khan loman ngak del takin min lo ngai chang reng don si a kong po in sa kwak chop po angai to mai the man mo lovin kalila thom dim tak zelin kal kan tum don nia helaya kan mutbu vel hi engma chom tel atul to lawang ma kan hruayange ti pa chuan ka chem ka phora zoni a ke phur na chu zai cha sak pa chuan tlan bo i tum chuan helairam hnuai hi i top na turani ang nang a in ka silai mu hi atlam chak zo kania nui sak pa chuan ka ti a chuta zualte chuan puya hi chu idu chuan ingei om thiam thin mole i chem kalna lam hi i hai ani hi police department lama lutla imhing i cherna sa zo kang aron ti a kan nui ho dar dar hnu chuan kan kal tran ta a rinang nge in amha a zoni atem hun pui kan pan na thin chu kongpo alo ping ti ti to a ma se har salu tuk lovin nim te chu kan sa ko chop zela darkar ni vel zen zone kan kal nu chuan kan thleng don ta a chuta ka ding deuh deta zualte hne na chuan zualte pukatala nen hian solai in le avel te so wachian te u engemo mihring emo thil dang lam hanrin hlel tur kan ta na poi theite om em ti wachianula heta hian kan lo nga kang che u ma se film khur takino ka ti a ka pistol pai chu ka check zeta zualte chu pe in pukatala nen chuan an kal tran ta rivak lowa chuan zualte chu lo le in engma rin hlel om lo thu aron soya chuta ma chu hruai in kan kal ta chulai mun in loading tual kan thlen chuan ring leng longin lawma chu ka awa chuta lawma chuan rang taka min ron chonin in pakhat atang chuan aron chuaka kan lam ron panin hlim mel tak chuan engkim akal tuanga mo kha kan misual pa zonia chu in la ron chom zelani mo in va khoi rei pe ve in khong thlu to ang chu ti nakalai chuan aron ti a lawma chu a hmela po a hlim ve hle ti a hmel kam hu rual chuan hai rual ani lo chuta tuala chuan kan han thu ren rona zualte chuan puya thil tam tak soi tur om min kalsan tak hnu khan zonia kai hruai an ha thok kan phuar hlom ho kha zoni lama changreng pe lo le aruga ama lo ho em tu te ani thu te min hril hloma atir chuan rin harsa ka ti deuna in an om dan zela rin hlel tur ka mu ta ka wangin thian thataka kanin siam ta jok hlawa in hmel mak to lovin thatakin nangni lo kir hun kan lo ngak jok cheusin atia chuta ge chuan ani mo thilom om takani chu kho har taka ilo om tur po ka ngai to na iom vereng thin lom ani khonge chung ho chu kan ti a loma chuan ring deuh chuan akowa ama a kan man nu a kan phuar be homi panga vel chu in pakhat atang chuan an ron chuak tham thama keini chuan kan lo clear thapa kan bul an lo thlen chuan chibai min ron buk diat diata chuta anjinga pakhat chuan joni akuta kan phuar mek chu ron panin aron hnek thuai mai chuta lowin rolin khai tiang tur ani ngai love in mimal in huat na chu nakina zalen takin in kuta kan pe khuna in la soi fel don nia ti in kalo khap thuaya chuta le
mak tak mai in lawma le a thian te chuan ruati mel an han mu chu lau mel takin an hnung tol dor hloma an zinga pakhat phei chuan kuta kokin ading khur tangot ngot mai mak ka ti hlom nge mai chu ta lawma hne na chuan lawma heng hi enge om zia hi thian te ho hi kan ti chuan lawma chuan hi thian nu hi an hai ani nge mai engkim kala hrit ang che ati a ke chuan ole hi thian te ho hi hetenga kan lamtang an lo ni ta ka chuan kan tan an chunga thil thalo kan ti kher a tul in ka hrelo ani ke ni chu kan ram lampana ho mai tur kan ni to a an ni po an rama an chung te hne na him takin ho le sela engkim hi kan thatna turin pathian hian ro min rel sak vek ani hi chuan an ni ho zong hi ina son lo wa om tir la biak che ka tu e ka ti a lawma chu bung ho pa chuan a thian dang ho chu a kal tir tang hala lawma lo kir le chuan ke chuan nichina I thian ten ruati khati tak maya an tri mai kha enge om zia an mu thin a jeng po ani si lo ka lo ti a lawma chuan ti hian a soita a khatia min kalsan hnu khan khang kan mi hren ho khan zan khat chu kan lo phuar nget tok lo ani ange zan lai ka mut tui lai takin heng lai tuala hian hlau hlopa om le tre teng tungri chuan min ti hara chung thomin min ti har nu chuan rang takin ka tho chuang hala khami zan ber kher kha thlabial zan ani wangin tual zol vel po alang chiang hle a engthil nge ti a pon ka han chuak chu kan mi hren ho chu lo ong khomin hlau nei ti hriat takin che changam hlek lovin an lo om khoma mak ti takin ka ena an hoina lam ka en nak chuan mei che pakhat korwar veka in thuam sam thla hnuang hi an hma a chuan alo ding reng mai chu nu chuan min ron en lem lowa an ni tola om ho chu akuta kokin thinrip mit meng ti hriat takin alo mel reng chu ni in chu nu ka hmu chu keipo ka jam chena sa ve hle a ma se ke min en lowa ka mi hren te ringot abitum ni mai a ka hriat awangin ka pa ngai le thuaya chuta chiang le zuala ka en chuan leya ding lovin leizol atanga sang vak lowa alo ding ti ka mu a chuta tak chuan mihring ani lo ti ka hrenghal mai chuta mak sak tak mai in chu hmeichhia ka hmu chu ka hlauna zong zong a ron kiang duang ni ber hian ka hria han pan hnaya biak ka chak ta tlata chuta chu nula chu pan phein ozang khai zokin nula tunge moi ni le imel po ka hriat nu ang tlatin ka hrebok si kan laka enge mo soitur ine emni ka ti ta topa ani chu kalam lo hoin kamita minena min chang do ne mo ka ti lai chuan aral le ta dai maya chuta ka silai ken chu phorwatin heng misual ka hren ho chu uluk takin ka phor thale veka amma a kan da na chuan an vai in ka lu tir le hloma an thil hmu le amma a an thil lo ton to te sei tura ka ti chuan an zinga pakhat chuan kha hmeichhia kha a kha tokin kan riana in le a che vela hian kan hmu chok fowa thin thi pon ama awang khan kan mu ngai me ulo rei fe kha chu ati hnuwa a soizel dana chuan he hmeichhia hian keima chunga engpoima soilo tur le chu tiang a min tha du na ril ru an pule ani chuan a tha vek tur thu alo soi thin ani ome hetiang alo ni ta ka chuan kha nula khan kanun na min chan himsak alo ni kha zan kha ani lo lang lo ni se heng kan mi hren ho hian min thatanga an tlan bo vek nge yang in thian nu ruati nen hian an in ang chia chia ni mai hian a hriata ruati hi an hai ani nge yang ti in thilom zia chu a soita veka chutia lawman thil om zia a soita ka chuan alo tong to tu ka ni fo wangin a thil soite chu ka tan thil thara ani hran lawa a thian te ho chu hlau to lo tur le hriat sual thil mai mai ani thu hrila thlamuang taka om turin lawma chu ka hril tira lawma lo kir hnu chuan chu lam thil chu soizui a tul lo thu chu ka hrian te chu ka hril hala ke chuan zoite a hmui ponin siamte kan tan hian iwalhu em I thlarau thlamuang taka I chol theinan kan hmabak tlem la om hi hlen chuak turin kan intiam ti min hriat sak rengang che ka ti sapa chu tha kan zawai mai chuan kan ni lam ni to se ka ti awangin kan ho thei dan tur arang theyang bera ka buai ngai ti hria in
loma omna ina chuan kan lut tal homa thut mun kan rem fel nu chuan ke chuan hei helai a kan om reng hian engthil tha ma min thlen don lova hun po khotlai na mai ani heta hian kan momo turang te omani chuan laila kan buk omna lam pan to lovin amma a helai mun kan kalma sak ber na lam atang khan kan motor da na lam pan ding char charila keini kan rama ho turle heng joni ale a thui hruai ho hi kan motor da na atang khan kan in then dar to mai don nia ati char chara chuta pukatala chu ron tong chuakin ni e chu chu a fu berang keipo puya soi ang khan kan rama ka case or lai ala felmia lo wangin kan rampo thalel hle maila katan let ve arem si lawa eng huna emo chuan kala zelen venga chu chu ka be sei nei chun ani aron ti a chulai hmun a kan hona tura kan momo om ang ang te chu dap khomin kan motor da na lam chu kan vai chuan kan pan tal homa chun zom zel tur